Bad Boy Secret Crush Chapter 7 kan ngaithla dawn anga ah in lo chhiar tawh hnu a ni emaw ah in lo ngaihthlak tawh hnu pawh ni sela ah khawngaih taka like comment leh share te min lo tihsak leh turin ah inkhawngaihna kan dil leh a ni e. Inah chuan ka hawng a, tu hman awm lo. Ka pa leh ka u te an hna lam an kal vek tak e. Ka nu lo haw hun chu ka hup phurh ngang mai, mahse a mak chu ka ti ve ni. Kan inkawm thin lai pawn a ngaina in a duhsak thei viau si a, eng nge maw ni awmzia ni? Ka inbual a, ka inbual lai takin phone a lo ri leh nghal. Ka laklawh em avang chuan ka chhang lo va. Ka inpeih veleh ka phone ka khawih hmasa ber. Rin ang ngeiin Daniel miss call a lo awm a, ka call let nghal. I buai a nih ka ring a, ka lo call nawn lo che, a lo ti sup a. Umm, ka inbual lai a nia, ka ti let sap. Ka awm tawh e, a tih lai chuan hmeichhe nui har har ri ka hria. An thawm a ri nuk hlawm a. Enge maw an tih ni? Nicholas-a inah ka kal dawn tih chauhin min hrilh sia. Hmeichhe an awm ve law? ka ti sep. Ka aw ah chuan ka lawm vak lo tih a hrethiam mai thei a ni. Umm, ka hrilh lo tak che. Kan thian ho kan inhmu khawm a, chuan aw awm ve. Anih chu nuam i ti leh khawp ang chu. Kei rilru nuam lo deuhin ka awm a, ani ve hmeichhia te nen. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawn ka thinrim leh ṭawn thei. Tiampuia ka zan leh a thian nun nih hi an tel dawn tih ka hre lawk lo a ti thum dut a. I hre lo thei siah. Ti el rawng kai lek lek chuan ka ti a. Eng atan mah ka ti lo. Ti el chu duh vak lo nge a lo ti ve hluk a. Kei ka nui hak nuih zat vang chuan ni lul lo. Eng atan an ti thung che? Ka ti ve hmak a. Keiin ka ti hleinem, min ring rawh. Ti mah ila i rilru ka thlak thei lo. Mahse hei hi hre reng rawh, kum thum chuan ka lo nghah tawh hi hetiang vang mai maiin ka peh helsan dawn lo tih hi a ti nghet charh charh a. Rilru chu nuam deuh. Ka nuin min hmu tih chu ka hrilh duh lo mai, a ni leh zel tih buai kher ka duh lo. Umm, ka nu puih ka ngai a, ka ti sep a. Lo pui rawh, ka awm rei lovang kei pawh. Umm, insual loh hram tum la, ka tih chuan a nui suk tih ka hria. Ka Angel duhawm em em, ka lo hre reng ang. A aw hi a nalh ka ti a, a engkim hi ka duh chi vek a ni mai hian ka hria. A hma aiin ka duh zual zawk tawh. Tunah hian ka bialpa ni chung pawh hian ka la vei em em reng a nih hi. Inhnuai atangin ka nu chuan min lo au a, thin phu det det chungin ka chhuk. Hei hi chan rawh, tih leh tomato min pek a rual a, ka lo che ve sawk sawk. Ramdintluanga kha a tih nghut chuan ka thil chan lai ka tawp chawt. Kan inkawm zeuh zeuh I hriat kha kan inkawm ngeih theih zia ka ti nghal zung zung a. Kan inkawm zeuh tih pawn a lungawi lo va nia, kan inkar hi hre phei se chuan in awm danah khan inkawm zeuh in ni lo tih chu ka hria, vawiin kha tawpna ni rawh se a ti a. Nu, kan inkawm ngeih zia te chu i hre ve reng sia, nang pawn i ngainat theih em kha? A mizia leh nun dan that loh zia pawh i hria, ka thusawi hi zawm rawh. Mipa leh hmeichhia hi thian kan ni reng thei lo. Ka nu chu ka melh kawk. Mak ti vak suh, i duh kher e ka tihna chu ni lo, thil awm thei a ni. Ti suh ka tih chuan ka thu zawm mai rawh. In mak ka ti, tinge in dah hran em em? Ka ni awm loh tak avanga a rilru na leh hrehawm leh a nun dan danglam pawh hi in hmu thiam ve lo va mi? Hrethiam a fuih tur zawk kan nih laiin tinge be lo tur leh kawm lo tura min tih tlat? Ka ti ve tan tan a, ka insum duh bik lo. I hriat ve loh thil a awm, chu chu hriat ve kher tum buai lo la, kawm suh kan tih chuan zawm rawh. I paina hria chuan a lung dawn, a lungawi dawn miah lo a nia. Min ngaihven tawh lovin a thil chhuan chu chawk mawlh mawlh a. Nu! Ka ti hap. Kawm loin hnaih lo tur pawn min ti mah se ka hnaih tawh lutuk a, ka lut thuk lutuk tawh. Eng pawh thleng se Daniel Ramdintluanga hian na taka min hliam a, min kalsan a nih loh chuan ka kalsan lovang. Ka thil chan chu ka chan zawm mawlh mawlh a, kan inbe leh tawh lo hrim hrim. Enge ka hriat ve loh thil chu? Chu chuan ka rilru luah a, a thuruk eng emaw tak chu awm a ni. Eng thil nge niang? Daniel hian a hre ve ngem? Ni lo, a hre bik miah lovang. Mahse a hre thei tho bawk. Hre ve ta ila ka natpui theih thil a ni angem? Zawhna ka inzawt zut zut a, chhanna erawh ka nei der lo. Ka pa ten lo hawng a, puitling vek kan ni tawh bawk a, thawm kan nei vak ngai lo. Mahse infiam a han rik deuh hlut chu kan nei ve leh tho. Hah deuhin hna han thawk thin mah ila, inah nupui min thlahlel em em tu awm tih hriat hi chuan ha hi dam sawng sawng zel. Kan chaw ei kham sitting room ah kan thu thap a, ka nu in Ka pa ke hmeh sak malh malh lai a, ka paina tih chuan ka nui hak hak. Ka pa hi chu pa fiamthu duh ve deuh mai hi nia. Mi pawh hian a bula awm hi nuam an ti ve thei viau. A thinrim zen lova, mahse a thinrim tawh erawh chuan hlauhawm tak a ni thung. Ka hriat theih chinah vawi hnih chiah a thinrim tak tak ka hria. Khatih hun lai khan ka la nau deuh bawk a, ka hlau em em a. A thinrim tawh loh hnu pawn a bulah ka awm duh chuang lo. A hnu fe ah chiah a bulah ka awm ngam. Ka pa hi chu ka uin a lo tih chuan, Mama, nangni pawh nupui nei ve tawh ru, a ti nghal a, ka u ten lo nui nasa. Tihian alawm a kai leh daih zel, U Puiin a ti a, kan nui dar dar. Ka u te pawh hi nupui lam hin ngaihsak lo lutuk a, ka pa hian tu neih ve duh tawh sia, a khawngaihthlak a nia. Ka nu erawh ka ngaih bel nge a nui chu lem riauin ka hria. Tlai lama thil thleng vang kha em maw ni le? Lehkha zir chhuan lamin ka room ah ka chho va, khumah muin phone ka khawih. Daniel nen kan inbiak loh chuan phone khawih pawn mam vak lo. A hma te khan kan inbe ngai tawp si lo va, tinge maw tuna taka hreawm ka tih thar em em ni? A hma kha chuan kan inbe ngai lo tawp a, beisei ka neih loh law law vang kha aniang. Tunah chuan rilru in a ta hauh deuh tlat tawh a, chuvang te pawh chu niang. Biak hmasak lah ka hreh ve tum hrang a, ka ning a, ti chhuak deuh hap in phone chu ka charge a. Ka lehkha zirna dawhkan lam ka pan. Lehkha chu ka zir ve malh malh a, darkar chanve vel ka zir tawh ang tihah ka phone a lo vibrate chur chur a, ka kal rang te nia. Mahse ka call hun i lo chang a ni maw? min ti a. Ka duh loh avangin rei deuh ka ring tir. Ka awm dan chu ka innuih leh hrih a, Daniel hian mi a ah min chhuah tawh nih hi. A ring tawp dawn tep chuan ka la a. Umm. Angel, Nicholas aw zawk ka hriat avang chuan mak ka ti ngei mai. Ah, aw, Nico, nangmah ti nge? Khawnge Daniel? ka ti deuh nak nak a. Chi ai lo la, a tih chuan ka chi ai nghal. Enge awmzia, enge chungah thleng? ka ti zung zung a. Damdawiinah kan awm, mahse ngaihtuah awm a ni lo. Hlauhthawnna in min fan a, ka khur der der a, ka thin phu rang nghal dawt dawt bawk. Tinge, tu, tu, nga tinge, tu tih nge? Mahnia school dang nena kan insual kha i hria tiraw? Kan in atanga hawng kha an lo chang a, an sawi sak rawn tihna a na viau ang. Anni ho khan pawisa kan nei dawn lo nasa, an khawih hlum ni lo, ka ngaihtuahna chu ka duh lo takzet. Nge nia, Nico hian min hnem nan a ngaihtuah awm lo a ti zawk. Ka chah te chu chhuak tet tet bawk si. Daniel, min kalsan thei lo. Lalpa, min vensak rawh, ka tawngtai mawlh mawlh. Ka lo kal ve dawn a mi? Ka kalh theih pawh ka ring lo. Mahse kal ngei ka duh bawk si, engtin nge ka ti ang? I lo kal thei dawn a mi? Chhan mai dan tur ka hre lo, ka kal thei kher dawn lo tih ka hria. Ka chhungten an hriat phei chuan an thinrim viau ang. Ka nu ngat phei chu. Ka hre lo, ka ti chhuak hap. Kal lo pawh ni ila, awm nuamin ka awm dawn lo va, kal pawh ni ila chhungte ka ngaihtuah tho dawn. Ka awm dan laklawh lutuk chu a hreawm lam hret a ni. Angel, hlauthawng suh. Chanchin engmah hre lo a i awm ka duh lo vangin ka lo hrilh mai mai che lawm. A ngaihtuah awm loh. A muhil a, naktukah chuan a tha tawh ang. Ka awm dan hrethiam takin a lo ti zang vah a. A nih le, thil dang thleng a awm chuan min lo hrilh leh rawh aw. Nangmahna mi riahpui dawn, ka ti sep a. Umm, Zaira nen, a tih chuan ka chhungril a che dat. Ka bialpa damlo pawh ka awmpui ve thei lo chu tlawmah ka la ve tlat. Mahse tih theih ka nei chuang lo. Zaira chu tel ve lo se ti mah ila keimah ka kal thei dawn chuang lo va. Awle, tiin ka off nghal daih a. Min tih thinrim a tum vang a sawi ni lo mah se Nicholas chu ka ngei hlur a, ka awm dan em em chu ka inhrethiam lo. Rilru in Daniel a ngaihtuah a, mahse Zaira in a awmpui dawn avangin ka ipik leh em em tho si. Tiang te chuan ka muhil thup lovang. Tih theih nei si lo chuan ka meng ve kar a, harh kur chuan rilru kawm kawm loh a har bawk si. Ka tho thut a, ka room chhungah chuan ka tei kual leh thul. A changin balcony ah ka chhuak leh a, boruak chu vawt deuh vur tawh a. Rilru tih thawven nan boruak chu ka hip vang vang a, zawi muangin ka thaw chhuak leh ham ham thin. Chutiang chuan vawi nga vel ka ti a, tlem chuan ka zia deuh. Dam loh ka hlo avangin ka lut leh thuai a, sana ka en chuan dar khat a lo ri der tawh. Mut tum ve phawt teh ang, ti rilru chungin khumah chuan ka lawn leh a. Pawn boruak ka va dawn vang nge a vawt ka ti ang reng a, puan ka sin deuh hlan bawk. Han chhin luih tak tlatah chuan ka lo muhil ve ta ni ngei ang, zingah chuan ka harh leh hlawl a. Min kai tho tun awm pawh ni chuang lo, tihian ka harh deuh hlawl zel. A tir chuan ka ngaih a tha lo deuh va, mahse ka awm zeuh zeuh takah chuan ngaihthat lohna em em pawh ka nei chuang lo. Ka harh ve leh Daniel bawkin rilru luah leh a, a harh tawng em le? Ka tawngtai zawh chuan ka lukham sira ka phone chu la kangin ka hmet eng a, WhatsApp ah ka lut. Ka thil hmu fiah vak lo avang chuan ka mit chu ka nuai leh nawk nawk thin a, number hlang atangin message chu awmah ka open vat. A harh tawh aw. I mutthilh lai a nih ka ring a, ka lo call lo che. Zing lam dar thum leh chanve vel a ni a, Nicholas a ni tih ka hria. A harh tha maw na te nei em? Ka reply a, ka hmai vel phih turin bathroom ah ka lut. Ka inphih fai zawh chuan hmai hru mawlh mawlh pahin parda te chu ka hawng eng a, ni a chhuak ut tawh. A tlai thaw khat tawh tih ka hria, mahse ka che reng reng chu ka hmanhmawh chuang lo. School kal ka tum lo hrim hrim. School form chu ka inbel tho va, mahse bag ah thawmhnaw pangai ka ak tho. Darthlalang hmaah thu in ka dark circle a lan chian em avang chuan makeup tlem te ka inbel a. Zan ka mut tlem chuan dark circle a lo lang nghal ziah hi a buaithlak. Ka inpeih hnuah inhnuai lamah ka chhuk a. I va hmanhmawh lo ve, ka nuin a lo ti hlak. Daniel chanchin chu hrilh buai ka tum lo. Nia, tih te in ka chhang a, chaw pawh ka ei tui lo, ka kham chuan ka kal a nia tiin in chu ka chhuahsan nghal. Pengah chuan ka thiante pahnin lo awm leh ran tawh. In sawi fel thei em? an lo ti var a. Umm, mahse thil thleng a awm a. Enge ni, i hmel a va ngui ve. Bakah i dark circle a lang a nia, zan i mu tha lo a ni maw? Ka thiante hi chuan min hre chiang ve nia. Daniel damdawiin ah awm ka tih chuan an meng deuh kawk a. Tinge, enge na a van mak an ti chul a. Nizan a hawng kha, mahnia an insualpui naupang ho khan an lo chang a, an sual rawn ka ta chhuak. A van zia lo, damdawiinah chuan i kal dawn lo mi? Dawn e, kei chu school ka lo kal lo mai ang. Kan kalpui ang che, vawiin chu school ka kal peih vak lo hrim hrim, Tessa in a ti a, Rini pawh bu nghat nghat. Ka van lawm dawn, ka chhungte pawh ka hrilh lo, kal pah chuan ka ti niap niap a. Aw hrilh ve tur alawm, i pa tan te chuan a farnu fate ni ve a, an tih chuan ka nui a za zawk. Chu chu kei pawh ka ngaihdan a ni, mahse ka chhungte awm dan a ni ve lo. In hre lo a nih kha, ka chhungte awm dan hi a mak ka ti kei pawn, tiin nimin thil thleng te chu ka hrilh ve sep sep a. Anni bulah hi chuan zep ka nei ngai lo. Anni pawn min hrilh ve vek zel. A van mak tak ve. Chu chu lawm, kan inngaizawng tih hre phei se chuan Vairamah min awm tir daih duh ang, ka ti niah niah. Tih dan a awm mai ang. La thleng lo vangin intih lungngaih loh tur ka tih kha Rinin a ti a. Ka thianten kal dawn avangin ka thawmhnaw ken pawh chu ka ha duh lo. Keia kal thleng tur chuan a hla ve bawk sia, taxi kan hmang tawp a. Motor nge nge kan thleng vat a, in entir tur te chun zi nak nak a. Damdawi in kal chang te hian ka van neih zia ka hre thar leh thin. Ka fel bik em vang te ni miah lovin damdawi in thlenpui ngai khawp na ka nei ngai lova ka chhungte pawh chu ti tho. Khawiah nge awm le? Tunge awm tih hrilh che? Nicholas. Phone la a tih chuan hre chhuak thutin ka phone nghal a. Aw Angel. Damdawiinah kan lo kal asin. Aw anih chu inthlak turin ka hawng a, Zaira nen an awm, Zaira ka lo call ange. Zaira ti sek nin awm, ka thinrim leh mai dawnin ka hria. A ngai lo, an cabin awmna min hrilh la. Chhawng hnihna cabin number thi ah a lo ti zung zung a. Awle ka lawm lutuk e. Keipawh ka lo kal leh dawn. I lo kal theih ka ring lova mawle. Nia, inbiakna kan ti tawp a. Chhawng hnihna cabin number thi a ti. Ka thiante chu ka hrilh a, lift lam chu kan pan. Chhawng hnihna kan thlen chuan cabin number thi chu kan hmu nghal a, ka kick dat dat. Lo lut rawh. Zaira aw ka hria chuan let leh mai ka duh a, mahse Zaira ni lovin Daniel vanga kal zawk ka ni tia inhrilhin kawngkhar chu ka hawng zau a. Ehe Angel, min hmuh chu mak a ti ve hle aniang. Hmel chhe phakari hi Daniel hmel ka hmuh chuan ka rilru na khumah lo mu bam a, a hmai te chu khem deuh niai. Nurse chu Daniel tih harh hlau deuhin ka ti ve nghat a, School in kal na nge? I hmuh ang hian ti leh in Daniel lam chu ka pan a, ka thiante pawn lo lut ve. Ngaihtuah awm a ni hleinem, tinge school te in chawlh? Thian nih in tlin hle mai. A va han mak tang tang e aw. Miss, aw nurse, a bialnu zawk alawm. Tessa chuan a ngaithla liam leh thei ngang lo aniang a lo ti hmak a. Zaira hmel chu rum deuh sawt, mahse phakar tih takah a la nui sawng tho. Kan boruak chu a chang deuh at ni maiin ka hria. A thut lohna lam zawk kha thutna awlah chuan. Kan thu thla a, a kut leh ke chu tuam deuh bur a ka en reng. Anih chu ka lo hre hleinem, a nui lui hak hak a. Umm, U Zaira i hah tawh viau ang, kan lo awmpui tawh nge? ka tih chuan min hnial chak si, hnial vak ngaihna hre lo chu hmuh nuam ang reng. Ka awm dan chu sual thlak viau mahse pawi ka ti lo. Aw le, sehchilh deuh va tiin a bag chu la a, min chhuahsan nghal, ka ngaihven zui lo. A kut an tuam lohna zawk chu ka vuan reng a. An report em le? Rini chuan a ti a. Anni chu sofa an hun an thu thung. Ka hre lo chu lam chu Nicholas lo kal hunah kan zawt dawn nia. An sual kher kher e, ti sign a ti nang nang a. Nia, an rui sual aniang. Minute nga vel kan awm tawh ang tihah Daniel chu lo meng siar siar a, ka en reng avangin ka hmu rang ngei mai. Daniel! ka ti nghal chul a. A eng deuh nge a mit chu chhing leh a, a lo meng leh. A meng fiah ve ta deuh, min hmuh chuan mak ti hmel a pu. Angel, a ni leh ni lo angin a aw zawi ve sup a, ka mittui a hnai leh kuar mai. Nei nei em? Ka thiante pawn lo kal hnai ve ruak a. Tinge lo kal duh? Thawh a tum chu ka lo pui vat a, lukham ngheng chuan kan thut tir a. Nangni pawh chu ka thiante hmuh chuan a ti leh a. A changtupa ber a dam loh chuan changtunu tlei thei lo. Boruak kul lutuk tur an ti zia hlauh a, an fiam ve zuk zuk a. Chutih laiin Nicholas pawh lo lut ve chiah. Eu, damdawi mumlian a lo kal chuan kan dam sawng sawng mai a ni maw? a lo ti lut hlut a, Daniel pawh nui ve sang. Inril te cham em? Canteen ah zuk kal ila, rei pawh awm hmain Nico chuan a ti a. Ni e, ka ril a cham bakah ka zun a chhuak, Rini chuan a ti a, an ding hluai. Kan pahniha min awm tir an duh vang tih ka hre ve reng. Daniel ka en chuan min lo en ve reng a, lai deuhin ka nui. An chhuah hnu chuan kan ngawi dun vang vang a. Nei nei em? Nei lo, ka tha lawm. Ka ke ruh leh ka kut hi ni mai, chu pawh na tawh lo. Tinge mawi fimkhur loh em em le? ka ti hlak a. Ka tih mang an vang che in pawi ka ti. A kut an tuamna lam chuan ka kut chu hum vang vang a. Engtin nge tiin tum police in report em? Mipa buaina nia police in rawlh a ngai lo. A hmel chu rum deuh al a, ka kut chu hum nghet sauh. Engtia tih ngei tum i insual leh dawn ami? Beidawng zetin ka ti hap. Duh pawh ni ila tunah chuan ka theih rih lo anih hi a ti hluk a. Police hnenah chuan report mai la ka tih leh chuan thaw hakin Lo kal teh tih leh ka kut chu thlahin khum sir chu beng dat a, keipawh thu awih deuhin a sirah chuan ka thu. Sawi tawh lo teh, kan pahnih awm lai chuan that che aw deuhin a ti a. Sawi tur pawh ka hre tawh lo. I kut leh ke chu na tawh lo maw? Sawi mai tur hre lo chuan ka ti sep a, kan pahnih chauhin kan awm bawk si, ka zam ang reng. Min kuah la, ka dam mai ang. A aw chu inla no kual vel a, ka ner nang nang. I over e! ka tih chuan a nui hawk a. I tana over theih loh hi ka hlau, a ti leh mai a, ka lai deuh chu hmun dang ka melh kual. An khawsak a harsa lo bawk a, cabin awmna pawh changkang khawp mai. A zau nuam viau a, luah dawn pawh ni ila i aiawm miah loh. Hey! Ka inrin loh laiin ka innem khalhna ka kut chu min pawh sak thut a, tum loh lutukin ka bawh rawk rawk. Che deuh thatin awmsawn ka tum a, a kutna lo lamin min kuah bet tlat a, thaw ka la ham ham. Ka ngai che. Cool ruih. Leh mut chhuak aw deuhin a ti sup a. Keipawn ka ngai che ka ti ve sep. Delh nat ka hlau sia ka awm dan chu nuam zawk zawk a ni lo. Min delh tawp rawh na ka nei lo. Ka tang deuh tung chu hrethiam nge a ti sup a, ka duh bik lo. Ka chaw ei a tui a. Mizo hmeichhia ah chuan a sang pawl leh khal mawi tawk tak ka ni ve bawk a, ka zang viau bik lo. Ai, miten lo lut ang, ka ti ve tlat a, a mawi vak lo a ni. Doctor te pawn lo lut thut ang tih hlauhawm. Thawh ka tum chu ka hmuiah lo fawp leh hman hram a, a damlo pawh la nghal tha vet vet khawp mai. Ka ti ang tak takin ka insiam rem awrh tihah kawngka chuan lo kik dat dat a. Lo lut rawh. Ka beisei loh lutukin Daniel pa leh a nupui an lo lang hlawl a, anni pawn min hmu chu mak an tih hmel viau. Ka ni thih hnu atanga ka hmuh leh hmasak ber chu ni lo, mahse hmaichhana ka hmuh leh hmasak ber a ni. A nupui phei hi chu tun hi chiang taka ka vawi khat hmuhna. Chuti khawp chuan ka ni thi tangin kan inbe tawh ngai lo. Pasual tak a nih ka hre lova, mahse ka ni thih atanga rei lo te a nupui a neih leh vang erawhin ka dem ve deuh. Daniel ang maia sang zuah a ni a, palian lam a ni bawk. Pa tawng duh em em tia sawi tur erawh a ni lo. Kan va inhmu khat ve, a ti dam dap a, ka zam thar em em a ni tawp. Ahh, nia, indam maw? Pangngai tak chuan ka ti ve leh thei hram a. Dam alawm, indam zawk maw? Umm, dam. Boruak chu ka sawi thiam lo a ni deuh chawrh a. Engei an bawi a? Daniel nu chuan a ti dam thlap a, ka hre chiang lo va, a mizia awm tur pawh ka hre lo. Han en mai chuan a mitmeng a ngaihsakna chu kei tak ngial pawn ka hmuh thiam. Nu sual tak zawng a ni lo vang. Mahse mi pasal lan lo mahse a tih dan kha a mawi vak lo, chuti chungin ka dem em em bik lo. A chhan chu dem thei ka ni lo, mihring a nia, kei pawh mihring. Ka tha, pakhat chuan nel awm lem loh tak chuan a ti nghut a, ka kut chu vuan leh tawh a. Fimkhur turin ka hrilh che kha, hetiang hi thlen ka hlau reng a ni. Min ngaihtuah suh. Lo awm ve reng pawh nuam lo, han chhuahsan dawn lahin Daniel hian a phal awm si lo va. Ramdintluang, i nu hi tha deuhin be rawh. Ti tei vet suh, kal tawh ru, min lo tlawh ka ngai lo. Daniel, tim deuhin ka ti sep a. Mai mai che hian, pa Nunpuia chuan a ti hluk a. Duh tak insum rawh. Keima'n tlawh che ka duh a, kan lo kal a nih hi. Kan kal tawh ang, in enkawl tha rawh aw. A nih Angel, i kutah kan dah mai ang aw, min melh pahin a ti a. A mitmeng chu dul raih a, mak deuhin ka khawngaih. Ka chhungril lam hi a thleng ka ti mai, ka sawi thiam lo. Awle lo ngaihtuah su ka ti ve a, an chhuah hnu chuan thawk ka la ham ham. Ti ngei tawng hmuk hmuk zel, ngaina lo mah la be che kher suh ka ti hlak hlak a. A ho, a ti hmuk. Ani pawh a mut a tha vak lo tih ka hria. Ka thiante pawn lo let a, boruak an lo ti zangkhai leh viau. Ei tur an lo lei chu Daniel ka barh a, ka nawm dan vel chu ka thiante chuan an lo ei lo nasa. Awm reng thei a ni bik si lova, tlai lamah chuan hreh deuhin kan hawn san a. In ka thlen chuan tu man lo awm lo. Ka nu hi eng nge tih le? In a awm tur a ni sia. Kawngka kalh loh avangin ka lut a, inchungah chho tlangin ka inthlak nghal zung zung. Kawngkhar ri rawk thawm a awm avang chuan ka nun a lo hawng tih ka hria. Nimin thil thleng vangin han awm dun vel pawh a nuam ka ti vak lo. Mak deuh maiin Daniel nuhrawn hmel kha ka mitthla ah cham reng a, engvang nge tih chu ka hre lo, ka khawngaih vang te pawh niang. Hui ham. Inhnuaiah chuan ka chhuk a, step ka kal thla chu choka lam atangin ka nu lo chhuak thut a, a hmel chu lungawi loh hmel nasa. Nu, i lo awm lova engei tih? ka ti nghal zung zung a, ka nui lui sang bawk. School kal lova damdawiin a i kal chhan han sawi fiah teh le. Chang fe a a tih khawl chuan ka ding chawt. Engtin nge ka nun a hriat theih? Engei sawi awmzia? Ka aw chu ri chang chang a ni mai. Hmangaihzual, ka thusawi va pawisa lo ve, a ti ram leh hmak a. Nu, min ko suh. School tlan bo in Ramdintluangah i lo va hmu maw? Thinrim luatah a hrawk te chu khuar vek thei, ka thin a phu dat dat a, ka awmdan chu hrehawm tak a ni. Ka, ih, sawi mai tur ka hre lo, ka tawng tha thei lo a ni mah zawk. Ka sawi chiang viau khan ka hre sia, a aw chu la dam chuang lo. Ka ngawi reng a, ka tha erawh khur der der thung. Hetiang taka ka nu thinrim hi ka hre ngai lo. Enge in inkar a awm? a tih leh fak chuan ka mit ka chhing tawp. Thudik hrilh ta ila engtin nge niang? I tawng thei ta lo thut a mi? Zawhna chu chhang ta che. A rukin nang hian Ramdintluanga te chhungkua hi i lo pawh viau a ni maw? A au a ni ringawt. Enge ni vak vak a? Ka pa aw ka hriat chuan hrehawm ka ti zual. Pa a, kan fanu hi ka nu chuan a ti chhuak halh a. Enge bawihte, enge thleng? Ka ngawi reng. Vawiinah school a kal lo tih i hria em? Tinge a dam lo vem ni? Ramdintluanga damdawiinah a lo va hmu nih chu ka awih thei lo zawk. Ka nun a tih bawrh bawrh chuan ka pa hmel dam dap pawh ka ngaihbel nge a rum sawtin ka hria. Thudik a ni em? Ka bu nghat a. Tawngkain min chhang rawh. Chang fak a ka pan a tih chuan Aw hmu ka ti sep a, ka aw chu ri chang chang. Ka beisei loh deuhin ka pa chu an room lamah kal nghal daih a, ka nu pawn a zui nghal. Kan inchhung boruak chu nuam lo khawp mai, keimah vang vek a ni. Mahse tiang taka an thinrim chhan erawh hi chu eng emaw tak chu awm a ni, ka la hre ngei ang. Ka room ah bawk chuan ka chho leh a, ka zui ngawih ngawih a ni. Daniel Nushan lah kha ka mitthla ah cham tlat leh nghal a, a mak a ni. Ka phone ri chuan ka ngaihtuahna atangin min kai chhuak a, Daniel hming a lan va va vang chuan ka pik thuai. I thleng tawh em? A aw chu hriat a nuam viau tawh. Umm, thleng tawh e, engei an? Lo in report na chang pawh hre lo, a ti nghut a, min hmu lo mahse ka nui vur vur. Nia, ka thiam lo a ni. A pawi lo, ka ngaidam leh mai ang che. A aw ah chuan nuih zari ri tel. Hum, ngei awm suh. A aw ka hriat hian nichin maia ka thil tawn vanga ka hrehawm ngawih ngawih kha zia a, mahse ka ipik ṭun tho. Zaira lo kal leh tawh em? Zaira sawi takah chuan ani hian ka nu hrilh a ni thei mai angem? Daniel a duh ve ta ka lawm. Mahse a ni lo thei tho. Han rinchhiat nghal em em pawh chu ka inthiam lo leh si. Umm, ka thiante pawn awm, a ti nghal thlap a. In enkawl tha ang che, ka lo kal thei rih lawk tawh lo mai thei a, ka kal nawn ka ring tawh lo. Naktukah ka chhuak thei dawn alawm, a ti thum dut a. Tinge a va hma ve, i ke pawh dam hman ami? Umm, dam hman dawn e, i hmel ka hmu tawh a, ka dam vek tawh, uang zetin a lo ti leh kher a, ka ner nang mai, he pa hi chu a. A nu eirawng bawl ka zuk pui lawk ange aw, ka hman veleh ka lo be leh ang che, ka ti a. Han bawl surh surh teh, a tih hnuah call chu kan dah a. In hnuaiah chuan chhuk ta nge ka ti chuang lo. Call ka dah chhan pawh rilru in vei dang a nei a, chu chuan thil dang min ngaihtuah tir thei lo. Khumah thu in thawk ka la leh kawk thin. Ka ni thih hnu a pa Nunpuia'n nupui a nei leh nghal kha ka pa te tan chuan a na dawn. Mahse tinge a fapa thleng an huat kher tih chu ka hrethiam lo va ni. Ka u ten lo hawn chuan chaw kan ei a, ka nu leh ka pa hmel hmuh chu ka tim deuh, ka ngawi reng a. Ka u te chuan engmah hrethiam lo tih hriat takin min fiam zuk zuk a, an titi deuh reng a. Ka pa chuan ka u te chu zawm zeuh zeuh, ka nu erawh a ngawi hmak thung, chaw ei pawh tui lo. Angel, i inpeihah room ah lo kal lawk ta che, ti dam deuh thlapin ka pa chu tho chhuak a. Ka pa hian ka hriat theih chin ata, Bawihte emaw, Mate tih bakin min koh ka hre ngai lo, a thinrim viau pawn. A, aw le, ka ti bah deuh nak a. Tinge, pa, pawisa i pe ru leh dawn ami? U Puia chuan a ti a, a nui hak hak bawk. Chu chu ni se ka ti, mahse a ni lo tih ka hre chiang ve ropui sia. Ni maithei, a nui hak hak a. Mahse a nui te chu lem vek tawh ni maiin ka hria, ka nu pawh tho ve nghal a. An inthurual ve hle mai a, ka u te chuan an ti leh ham ham a. An pahnih pawh chuan thawm an nei tha viau. Ka inpeih fel chuan huphurh deuhin ka pa te room lam chu ka pan a, ka u te pawn chhuak bo ve ve tawh. Kan pathum chiahin kan awm tihna, ka nu te room kawngkhar hmaah chuan dingin zam deuhin thawk ka la ham ham a. Din reng thu awm bawk si lo, kawngka chu ka kik dat dat a. Lo lut rawh, ka nuin a ti a, thawk la leh ham hamin kawngka chu ka hawng a. Hetah hian lo thu teh, ka pa chuan a ti sup a. Thu rawh min tihna lam chu ka pan a, ka nu chu chhuak nghal nalh. A nawm loh dan chu pui tak a ni. Ramdina nen chuan in inkarah eng nge awm? Min melh a, kei erawh in hnuai lam ka melh reng, dawt sawi che ni tawh bik lo. Kan inngaizawng, ka ti sep a. I unaupa ni tih i hria em? Ka pa chu ka melh zeuh a, chiang deuhin min melh, hnuai lam ka melh chiang hle sin. Umm. Anih chuan ngati ngei tih? Pa, ka ti ringawt, sawi fiah vak dan ka hre lo. I la kalsan thei tih ka hria, thlah ang che. Miten min sawi dan tur ngaihtuah la. A pa in ka unaunu chung a thil tih vang khan anni nen chuan inzawmna neih ka duh lo. Ka wording na che ni tih i hriatthiam ka ring, a ti dap dap a. A aw ah chuan a thinrim nge thinrim lo ka hrethiam lo. A hmel pawh dam dap tho, mahse a thusawi chu khauh tha viau thung. Zawm loh ngam chi ni lo, chutih rualin a hrethiam lo a ni. Daniel hi tun hnai maia ka duh thar a ni lova, kum thum liam ta daih atang khan a ni tawh. Chuti maia awlsam a ni lo. Awlsam tak ni se, hei leh chen ka vei lo anga, inlaichinna hial ka siampui lovang. Ka unaupa ni tih ka inhrilh ve fo, mahse duhna hian unau a lo thliar hauh lo. Ka thei lo, ka tih chuan dawhkan a beng dawt a, ka phu deuh dawrh. I thlah loh chuan a pawi ang, a ti leh nghut a, sawi belh tur ka hre lo. Ani pawh ngawi reng a, sana check ri bak hriat tur a awm lo. Kal tawh rawh, a tih chuan rang deuhin ka tho a, ka pa chu hnung chhawnin ka kalsan vang vang. Ka mittui lo tla zung zung chu ka kutin ka hru nawk nawk a. Ka pa te room ka chhuahsan chuan thawk ka la ham ham. A lo thlen ka rin fo a ni, mahse a lo thlen thut chuan tuar dan thiam a har. Ka pa meuhin min hauhna te chu ka la na a ni ber. Ka pa hian min duat a, fanu mal ka nihna zawnah tawngkavin min hman khum ngai lo tluk a ni. Kei pawn ka pa duh dan zawm hram hram ka tum ve thin a nih kha. Mahse, tunah chuan ka mipa duh leh hmangaih em avangin a thu ka hnial a ngai a, a nuam lo ka ti ve sin. Ka nu ka tawh pawh chuan melh eih lovin step ah chuan ka tlan chho zawt zawt a. Biakna mood ah ka cheng rih lo. Ka room ka thlen chuan kawngkhar nghengin ka tap khur dar dar. Ramdintluanga ka ngaizual takzet. Kalsan tur ang leh ka nun atanga kal hrang tura ka suangtuah chuan ka ipik ngawih ngawih a. Ka phone la chhuak sawk sawkin Daniel chu ka call nghal. A ring rei lutuk te chu ka thinrim hlur. I hman tawh em ni? Zang vahin a ti a, a aw ri ka hria chuan ka dam leh sawng sawng. Chutih rualin ka mittui a luang leh zung zung a, ka hru ka thip hlarh mai, ka tawng chhuak mai thei lo. Angel, ka tawng mai loh vang chuan nge a lo ti leh a. Min hre thei em? Ngaihṭha lo aw deuha tih leh chuan ka aw ka thian kharh a. Ramdintluang, ka ka ngai che, ka ṭap chhuak nghal hak. Engvanga chutianga awm ringawt nge ka nih ka inhre lo. Mahse ka ngai ngawih ngawih a ni. Tunah hian a awm lum nuam takah khan bei leh ila min kuah leh hlu hlu in ka Angel duhawm em em ti leh sup se. Ka chhipah a fawp leh vang vang bawk se chu chu ka mamawh a ni. Eng thil nge thleng? A aw a min ngaihtuahna ri chhuak tel te chuan ka ṭa ti chhuak zual sap. Engmah ka aw chu la dik thei lo. Min hrilh rawh eng thil nge thleng ti ngei chah. I chah hian hrehawm ka ti tih i hria em? A lo ti kul ruih a. Umm. Sawi teh a ti nghut. Eng engmah thleng lo ka ngai che chu chu ni mai. Ka mittui chu ka hru tawk a, thawk ka la ham ham bawk. Ka aw i ring em ni? Ka ngai tak tak che lawm. Ka hria keipawn ka ngai hle che. Mahse thil thleng a awm tih pawh ka hria. A tih hmuk hmuk chuan ka lo be ta kher a ni ka ti neuh neuh. Ngaihtuah chiang loin ka call tawp kha nia. Engmah thleng lo ka dah aw tih leh off ka rual a, Daniel kha lungawi miah dawn lo. Zan in thil thleng te hi hrilh ta vek ila hreawm a ti ve dawn tho. Chuvang chuan hrilh ka duh lo. Mahse a hre tho mai thei a ni. Khumah chuan ka bawk thlawp a, mit ka chhing vang vang. Hetiang nun hi ka suangtuah ngai lo. Ka mipa duh nena ka suangtuahna chu a dik ngei mai. Mahse ka chhungte nena suangtuahna erawh a kal dik thei meuh lo chu nih hi. Hlim tak ka awm a, ka nu hnena ka bialpa chanchin sawi sawi ve in ka nu tawn hriat neih tawhna laia thurawn te min pe ve se tih chu ka suangtuahna a ni thin. Mahse chu chu engtikah mah thleng dawn ta lo chu nia. Duh zawng zawng ka nei thei lo tih pawm thiam a ngai a, suangtuahna zawng zawng a thleng dik ngai lo bawk. Suangtuahna zawng zawng te hi thleng dik ni se zawng a hlu dawn lo a ni. Ka chhungkua ka ngaihtuah chuan hma hun suangtuah dan ka hrethiam lo va, a thim hmak ni maiin ka hria. Daniel ka ngaihtuah erawhin amah rinchhan chung chuan suangtuahna tlem te chu ka nei ngam thung. Ka phone a lo rik ral ral chuan ka harh chhuak zawk a, Daniel hming ka hmuh chuan ka en vang vang. Enge ni ka pawnah ka awm? Ka sawi zawh hmain a lo ti sup a, ka mak ti chu ka ding chhuak nghal zawt thei. Maw, tunah maw? Ka mak ti lutuk chu ka ang pam thei. Umm, min ngai a ni lawm ni? Ka awih thei lo, ka ngaihthu ka sawi avangin damdawiin atangin a lo chhuak maw? I, i dam loh kha tukverh lam ka pan nghal rawk rawk a, ka hawng nghal bawk. I tan chuan ka dam. I balcony ah ka lo lawn thei lo va. Engtin nge niang, ka chhungten la mu si lo. Phal lo mahse ka chhuak tho ang ka ti rilru a. Ka lo chhuak ang, ka ti sawk sawk a, ka phone chu ak tha in kawr chung chu ka ban a ha sawk sawk in room ka chhuahsan nghal. Ka u ten la leng a, ka nu te an room an awm tih ka hriat chuan ka thaw huai. Hmanhmawh deuh in kawngka pui lam chu ka pan a, ka chhuah chuan thawk ka la ham ham. Gate lam ka pan a, gate ka chhuah chuan ka hawi kual ruai. Chutih laiin ka banah min pawt tawn awm avang chuan ka pe tek nawlh a. Ka hlau lutuk ka rak tur chu ka hmui a hup nghal. A pang ti lum ham ham ka hriat chuan ka hlauhthawnna a reh a. Keimah, ka beng bula tih sup chuan ka mur chiai chiai thei. Ka tang tung chu inthlah dulin Daniel chu ka ngheng hnai tal tal a, ani pawn ka hmui a hupna chu la thlain ka kawngah chelh. Hei hi lawm ka mamawh. Amah ah hian hahdamna ka nei thin a, chakna ka neih tawh loh em em lai te hian min ti chak leh thin. Min min hmu nge? Ka tih chuan che hrutin. Sawtah sawn car a awm, India kan kal dawn ami? A mi sawmna chu hnar har ka ti. Umm, ka tih chuan ka darah min kuah a. Car ka dah a tihna lamah chuan kan kal phei a, a ke chu la rap tha ngam lo, a bai phei. Heti chung hian min hmu turin a lo kal chu nia maw? Car kan thlen chuan a hnung kawngkhar chu hawng a. Lut rawh le, dam dapin a ti a, ka thut luh hnu chuan a lo thu lut ve. Driver seat a thu chu Nicholas a ni tih ka hria. Keimah vangin zan zanah a lo kal ve chu nia. Bawia ka huanah khan min drop la. A changtupa in i tih te chuan. Keini driver lu lian satliah ten kan hnial phal nang che. Nico in nui hak hak pah a tih chuan ka nui ve hak a. A tlan chhuak ka Daniel chuan ka darah lo kuah. Kei pawh insiam remin ka thut hnaih sauh va. A awmah chuan min kuah bei a, ka sam, ka hmai zar tu chu ka bengah min zeh sak a, ka biang a chul heuh heuh. I kut hi na lo mi? ka tih sep chuan. Na lo, ka ke hi na deuh a, chu pawh na lutuk lo, a ti sup a. Ka chhip ah a hmui a ti si leh vang vang. Ka lo hruai leh dawn cheu em? Umm, Angeli dah leh ngai dawn. Awle. Inte kan luh chuan room ah kan lut tlang a, khumah chuan ka thut tir nghal. Thil thleng chu ka zawt lui lovang che. Mahse ka hriat loh chuan chinfel dan ka hre lo ania, a ti sup a, a bulah min pawt thu. Ka ngai che ka tih kha, i bula awm ka chak a, ka ṭah belh zia te chu i hriat ve ring kha, ka nui lui hak a. Mu ang, tih leh din a rual a, ka lo ding ve nghal. Puan chu Kevin a mu a, khum lu a ngheng bawk. A bul chu beng thak thak a. Sawm nawn ngai loin ka inthawlh ve nghal. Ruah a sur cherh cherh a, kan boruak nena inhmeh khawp mai. A awmah ka bei leh hle hle a, ka kutin ka khawih neuh neuh bawk. Ka khabe ah chelin min kuai dak a, min fawp dawn tih hrilh nawn ka ngai bik lo. Dam leh ril la raiin min fawp a, ka thiam ang tawkin ka chhang let ve. Ka chhan let chuan a duh thawh sawt a, mahse kan kal thui hmain kan inthlah a, kan thaw pawh a pangai leh lo hman viau. Inru daih mai ang. Ka chhip a a khabe nghatin a ti a, ka lo nui. Chi nang, engtin nge min chawm ang? Min neih duh phawt chuan ngheiin ka awmtir miah lovang che, nghet charin a ti a. Ni e, min awmtir dawn lo. Mahse chuti tut tut chu ni bik lo. Ka duh lutuk che, mahse la hma em mai, ka ti a. A awm a bel bei chialin ka hahdamna thin a ang chhungah chuan naktuk ngaihtuah zo lovin ka mit ka chhing riai riai a. Chhunzawm leh tur.